Ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, zainah hun ṭha min pe a, i malsawmna duhawm tak min chantir avain lawmthu kan hrilh a che. Nang kan hnenah awm leh la, i Pathian zia te, i ropui zia te min hmuhtir a mal min sawm turin i ṭanpuina ka rawn dil a ni. Khawngaih takin min ti chak thar leh la, i thu kan chhiar tur leh kan sawi tur hmang min pawl thar leh turin khawngaih tanpui kaihhruaina Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Zainah ka rilru a lo lang chu Hosea bungruk Haw u, Lalpa hnenah i kir ang u. Min lo pawtsawm tawhna min ti dam leh dawn sia, min lo vaw tawhna min tung ding leh dawn sia, ni hnih chinah min tung ding a, ni thum nia min kai tho vang. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan i kir ang u tih kha kan hmang ang a. Hei lawmna tur hi kei pawh ka hmu teuh mai a. Hei vein chu mahniah ka phone pakhat ka chil chhe ka chil a ka rap chhe hlauh mai a. Duh ang khan camera kha tha thei tawh si lo a. Mar chu phone te ngaihtuah ngai ni youtube ah te kan dah sia kan tia hei phone ah vawiin ah phone tha deuh mai kan nei thei ta a heng te ka lawm em em mai a damlo leh awmpui tu te kan ni thin a helai inkhawm tih turu Lalpa ah lo chuan kirna tur hi kan nei lo anih chu innghahna tur pawh kan nei lo anih chu Pathian innghahna a ni a, amah chu tanpuitu a ni a, khawngaihtu a ni a, malsawmtu a ni bawk a ni. Hei kan hospital pawh kan van nei em em mai a, Centenary kum zalawmna ta ni sawm hian kan hmang dawn a ni, kan phur em em tawh mai a. Heng te Lalpa kan auhna te, Lalpa kan kohna te, Lal Isua Krista kan chawimawina te, kan fakna te vanga he kum za lawm thei kan ni tih te ka ngaihtuah a, ka lawm em em a ni. Damlo te pawh inngaihtuah ula, awmpuitu te pawh, YouTube mite pawh han inngaihtuah ula, Lalpa lo chuan chawlhna awm lo nih chu. Covid a len tak tak lai khan a hlawhawm zia te kan inhrilh kan inhrilh a turu. Kei pawh ka kai a, ka u min hrilh zing ber chu tuilum in tam rawh tih kha ni tawp mai ni. Flask lian pui min chhawp a, ka in ka in a, ka tawngtai bawk a. Mahse Lalpa hnenah ka inhlan a, Lalpa i tan ka nunna leh ka theihna ka hlan tawh a, I rawngbâwl turin min duan a, min siam a, chuvang chuan he natna i Lalpa min hnehsak la tichuan ka chawimawi ang che, ka ti ni. Dik khawp mai a ka chawimawi a, cabin-ah khan kei mai mai an khung hrang a, tah chuan ni thum nia min kai tho leh ang, Lalpan min ti dam leh ang a, a chanchin tha hi ka la hrilh ang a, rawng te pawh ka la bawl dawn chauh ni ka ti ni, in vanei tur nang ni chu. Kum 14 hospital ah ka awm tawh a ni tunah hian. A rei tawh a ni tiraw? Mihringah chuan tlangval ka ni a, ka bei hi a dawng ve thin nih chu. Maw? Innghahna tur kha ka zawng a, a awm chuang si lo va. Hahdamna kha ka zawng a, ka hmu chuang bawk si lo a. Tah chuan Lalpa hnenah i kir phawt mai tih ang. Ka tum dan chuan lehkha te ka zir anga, school te kal theih chuan doctor ka zir anga, doctor ka zir theih chuan mi harsa te ka tanpui thei ngat ka ti. Mahse Lalpa min hruai dan hi a danglam khawp mai. Zaina in hmu tawh reng inti ka ni lo. Famkim tawh reng inti pawh ka ni lo. Isua Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um a ni a tih ang hian Pathian hi ka zawng a, Pathian hi ka ko a, Pathian hi che turin ka duh a ni. A ropui khawp mai. Ka sawi tawh kha, Pathiana thil kan dil hi thleng lo hi awm lo pakhat mah. Chu ka phone a chhia ka ti a, ka mangang em em a, ka tawngtai tawp a. Ka beisei bak bak a phone tha ka nei ni tunah hian hei. Zainain ka inchhuang ve em em a ni. Enge a chhan Lalpa ka chhun hian hna min thawh sak thin avangin a ropui ka ti. Zainain Lalpa lo chu auh tur ka nei lo a. Kan dam lo a, kan beisei chu Pathian a ni. Mahse Lalpan damna te, hriselna te min pe a, Pathian kan hre zui em? Pathianah kan innghat tak tak em? Covid ka len lai khan tru sawi leh pek tiang. Mizoram kalsana ram danga lehkha zir a awm te, Mizoram chhuahsan te khan hri an len meuh chuan mahni ramah an lo leh an lo let a, bus ah leng leh leng in train ah te tikhan hmang ang em em in an pianna ram ngei chu an ngai ang hian Krista cross hi kan pianna kan famkimna cross hi kan bel a ngai a ni. Innghahna hi a awm lo. Tunah khawvel ram zau zawk han thlir ila, YouTube te in khawih thin ang, in hre vek ang. Buaina hlir in bul atan a, hmu lawk tute phei chuan an ti elo. Sangni leh 23 hi chhiat kum, chhiatna lo thlen kum tur ni an ti. Hetah kan sawi, hetah Zoram thim thuah ni an tih te pawh, nakinah chuan Saisi chhuah sipai in awm ang an ti a. Kan ring lo an sawi lai khan turu kan awih lo an awm tawh. Myanmar an buai a, chi leh chin in do a, ram leh ram an in do a, an in ngir ngu mek a, keini hi thlamuang takin nimin kan awm dawn. Helai Lalpa fing kan zai thei ropui tawh kan thiannu pakhat chuan ti lo. Missionary kan thawn ah chuan maw thianpa kan zai ve dawn a min hek ang tih kan lau sia. Pathian pawh hi kan fak tha ngam lo a, kan tawngtai tha ngam lo a ti. Helai chuan zalen tein Lalpa kan fak thei a, zalen te i awmna khan Pathian i be thei a, phone ah khan enge i ngaihthlak tam ber le, enge i nunpui tam ber le, Ka zawt duh chu ni Zainah hian vanramah khian i nunna nunna bawk hian i hming a chuang tawh em? Mihring chu Jakoba ziak kan chhiar chuan chhum rei lo te langa ral leh ang nun kan nei si a ti. A dik in ti em? Ral leh ang nun kha kan nei tlat. Chhum a lo lang a, vei zinga pawh a lang teuh a, tunah chuan hmuh tur a awm tawh lo. Hmu dawn pawn a thim tawh. Amah chu chutiang chuan kan nun chu derthawng em em a, Jopa nunah hian zir tur te kan nei a. Petera te kan sawi thin. A a phatsan kan ti kan ti turu aw thian peng hian a hre khawp ang. A phatsan kan ti mahse a hlimthla ah khan mite pawh an dam a nih kha. I hlimthla ah hian laiking pakhat tal hi a dam ve tawh em? Aw kan nula hawi kan zawt tiang. In hlimthla hian an dam ve tawh em? Peter i ropui turu. A chhan chu Pathian a siam thar a awm chiah khan a lo huaisen ta em em mai a. Tun hma Pathian phatsan thin, chu mi chu ka hre ngai lo ve a tih khan Isua thian kha a thi duh lo a, a letling zawng ngatin an kheng bet nei kha tiraw? A va ropui em? A ni leh ke in kal theih avang ten in lawm em? In zun theih avang ten in lawm em? Kei chu maw keiin ka kal thei lo. Wheelchair phei chu awm lo se ka tan khawvel hi a ping hlauh lenna tur hi awm lo reng reng. Mahse thil pakhat ka hmuh chian em em chu Lalpa hian ka nihna ang ang hian a rawngbawlin min duh avangin ka lawm thin. Chu chuan min tichak leh thin. Helai hian damlo leh awmpuitu tan inkhawm kan buatsaih a. Minute sawm vel er awr Pathian thu kan sawi a. Kan tawngtai ho a, kan zai ho thin. A va nuam em turu. Biakinn dangah awm ta ula, in eh biakinn dangah ka ti a, hospital dang awm ta ni ula. Zainain kan inkhawm ang em aw? Aw, thian peng kan zawt ang, kan inkhawm ang em Zainah hian? Kan inkhawm lo ang tiraw? Amah chu Lalpa thatzia kan tem a, haw u Lalpa nena i kir ang u, hun tawp hi a ni tawh a, hun hi a ral lek lek tawh a, zan hi ral lek lek khua a var dawn ta an ti. Hun hi a chhe tawh khawp mai. Khawvel tlan hlawk loh zia ka pakhat ka hrilh ang chu aw. Hei kan hma zawn hian khawvel tlan hlawk loh zia pakhat a awm a, kan nau zawn hi dressing nei chung khan la tauh bar bar thin ni. Mak khawp mai. Zing tin Pathian tu ka thawn a, lo ngaithla nge thla lo pawh ka hre lo. A tawpah chuan eng nge an? Damdawiin a awm leh tawh tih a nuin min lo hrilh daih mai ni Sawmteiin. Pathian kan rin loh chuan kan na ang. Inthi inthi tawng a tia tawh kan thi kan thi. Nizate kan inkhawm dah kan tawngtai kan uat a mi chu a tha reng amaw kan tih lai khan tawng a hre lo thut mai a, biak a hre lo thut mai a. Marvel suat an sawn thla leh chuk chuk mai. Chu kan nunna kan hria a ni pawh mihring te ah chuan vawiin lamah in chhuak thei tura doctor nen a sawi a ni. Kan nunna hi kan hre lo em em mai a, engtik lai pawh chhe thei, engtik lai pawh thi thei, engtik lai pawh boral thei a kan lo ni reng mai. Zainah hian Kristian te, ringtu te i kal zel ang u. Ram thim ram rawh Krista chanchin tha hrilin i kal zel ang u. A pawimawh khawpin ka hria. Amah chu kan nun hi enge ni a tenawm em em mai a. Pathian ngaihsak si lo. A malsawmna dun duh si, tiraw? A khawngaihna hmuh duh si, Pathian auh tum si lo. Aw mite min tawngtai sak a, ka dam ang tih a ni ngawt lo, nangmah kha i pawimawh a nih chu. Hun hi a tawp tawh dawn. Thlarau thil hi maw nakinah chuan neih duh pawh ni la, zawng zawng mah la i nei thei dawn miah lo a nia. Enge chhan? A chhan in hre duh em? Lak buaina awm tawh mek a ni. A seng mek a ni. Chuvang chuan muhil te kan harh a hun tawh a, muthlu tawh te kan harh hi a hun tawh tak zetin ka hria. In leh lo tha kan duh a, sum leh pai kan duh a, nuaih khat chuan nuaih ni a duh, nuaih thum chuan nuaih li a duh. Chutiang chuan duh chin tawk hi awm lo reng reng a tru. Ka ti thin, kan uat phei chu maw hahthlai ka ti thin a chang chu. Hei thian penga chu lo awm tawh hriang a, zu in mi lir leh damdawi ti mi lir kan han awmpui hi chu maw an thusawi ropui lo ania. Chutah chuan a nei to asin, a tlawm deuh asin i hria em, kal ve ngai em? Pathian biakina i kal thin em, i inkhawm thin em, Lalpa i fak thin em tih chu a ri khat khawp mai. Zainain lai lo kal te hian keini chuan haw u Lalpa hnenah i kir ang u. Min lo va tawn a min ti dam leh dawn si a. Ani ni thum nih min kai tho ang. I inchhung khurah Lalpa ram a thleng em? Ka sawi leh pek tiang Nineveh khua pawh kha maw an sual em em mai a, Pathian khan hrem a tum a nih chu. Zona chu au tun a tia a luh lul khawp a Zona kha Tarsis lawngah khan a chuang daih mai a. Mahse Lalpa thu chu Lalpa thu ni. Tui ṭei min peih thla ula tui phone chu a reh ang. An peih thla reh a, ngapui kaw chhungah a lut leh a. Ngapuiin a lo dawlh a, ni thum nia tiraw a luak chhuah kha, a luak chhuak leh ta ni, ni thum nia a va kal ta, a va au ve, that chhe deuh khan a au ni maithei. Tlanga a thu a, a Nineveh khua kang tur chu a thlir a, mahse an lal te chawp khan inngaitawmin an lal khan, E, kei chu lal ka ni alawm, nangni ho hian ngeihdam dil kei chu lal ka ni a ti miah lo. Lal ni si khan sai i puan a sin a, an sim ta, Lalpan a ngaidam ta. Keini chu maw kan chapo thin le tuk a, kan in duh tawh la duh tawk a maw, kan in la ve khang lang a nih chu. Pathian hi kan ti duh dah ti lo. Lalpa malsawmna in pe rawh kan tia, kan dil a, kan chhiatna tur chu kan sawi duh thak lo. Lalpa min ti dam ang che, min tanpui ang che, kan thiannu pakhat pawh tia lawm. Tun tumi chu a inhmuh chhuan tur a ni tawh tak takin ka hria, i u hi tia. A chhuak a ngai ti bawkin a bil leh a. A buaithlak khawp mai, no tawngtai pawh tih ka chhanah chuan Pathian a hmu duh tak tak a nih chuan amah hian bei ve rawh se. Kei hian tawngtai pui mah ila a nihna tum si lo chuan tru awmzia hi awm lo ni tru. Zai tha lai te kan harh a ngai hle a, he hun chep tawh tak karah hian Lalpana rawngbawltu min duh a, hun tha kan dam chhunga Lalpa faka chawimawi mai tur kan ni. Thihna tur hi ka va tawk tam em, ka phing fei ngan zei tawh, ka ril phir an pheih tawh, ka mit an peih tawh. Harsa khawp mai, mahse chu harsatna karah pawh chuan Krista hmel duam chu a lo lang leh thin a, min ti chak thin a ni. Ka beidawng lo a, ka zam ngai lovang. He khawvelah chuan ka inkal lo mai la, vanramah ka la kal ve ang. He khawvelah hian mite it thin mai ila, nakinah chuan mite min la it ve ang. Khawpui mawiah chuan piang sual awm tawh lohna, natna awm tawh lohna chuan Lalpa fakin kan leng ve tawh dawn a ni. Chu hmun chu ka thlir thin a, chu chuan ka mittui tlakna tam tak min hrul thin ang ni pawh. Lei lam thlir suh u, van lam thlir chung zelin in hmabak tih tur awm lal rawngbawlna hi thawk ula, inkhawm aṭang chuan inkhawm ula, tawngtai in rilru tawngtai ula, Pathian ko zel rawh u, anin A tanpui ang che u. Mang ang su in dam leh dawn, Pathian beisei la i dam ang, Lalpa i dam na ni ha u, Lalpa hnenah kir ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Aw Lalpa, i thu kan tih rik tawi tet te, Kan puan chhuah leh tak te ngaithlatu leh lo thlirtu ten hlawkpuina kan neih theihna tura mal min sawm sak a, min tihnun sak leh turin tanpuia kan dil e. I hnena lo kir lo ten lo kir leh nan hun remchang dam leh resene pek lai hian nangmah an hmuh ngei theih nan che an hnena inpuang chhuak la, i ropui zia i Pathian zia min hmuh tir ang che tiin i khawihnai tanpuina Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.